question pani. How many terms are there in DAP 7, 13, 19 and up to 205? Tile. Which term of the AP 7, 13, 19 is 205, 205? Tihi zona inang lo. Maru chu chodan inang de urang sini wangin rolin threat thiam kan tuma sir kan tumanga. Hetiang question ni bote kasama. Achua veze zo wangin apoi mo ani. Question chungzoga hian how many terms are there in AP tia he terms a hian helai AP a hian terms zat nge omti nani. Masabera chun 7 oma 13 oma 19 oma. Chuna kal zela topa 205 lo omta. Chuna vai hian term zat ngen yang ti nani ya. Chuna dotua chun which term of the AP 7, 13, 19 is 205. Chumi zia chu he AP a hian 205 exact nge ni term exact nge ni ti kha aso na ania acho dan chu enang reng do ni. Hetiang question ara chuan amma saberin a value kan la anga. Question ni kan en chuan a hi first term khan ya 7 oma chuan d hi an common difference tur khan ya 13 atangin 7 kan payenga chu 13 minus 7 chu 6 ani. Chuan kan next step tur chu hetiang question a chuan let kan tianga a n hian n term khan heta kan last term hi kan tluk tirang 205 kan tluk tir ta ni. Ti chuan n term formula a n kha kan thria a n hi chuan a plus n minus 1 d ania chu chuan 205 atlukang. Heti a n in 205 kan tluk tir chan chu n value kan chok chuka n a hian 10 te chuak ta sela hi 10 term ani ti na ni dona. N a chuak za zat kha terming za nge ni ti tilang tu tur ani. Chuan a ya 7 kan nei ya. Chuan n chu kan la threlova d ya 6 ania kan simplify tha zelanga. Ti chuan tiang kan simplify tha ta 6 in bracket kan open a 6 into 1 to 6 n ania 6 into 1 to 6 chuan 6 kan la tha 7 minus 6 to 1 ania chuan lai 1 hi lelama minus 1 kan kal tira chuan 204 lo chuk ta chuan lai 6 n ami n kan la tha n coefficient 6 ka anoi kan chuk tha n a chuan 34 lo chuk ta ni. Chumem je chu a 34 in 205 atluk ti na ni ya a 34 ni chuan a term som thum pali na ti na ni maya. Ti chuan question ma sa jok how many terms ti kha longoi tu taila terming zat nge omatia anunung bera zanni le panga oma chuan a top bera mi kha som thum pali na ni ti kan chok chok ta ta hian a top bera mi kha som thum pali na ni chuan a vain term som thum pali om ti na ni. Ti chuan question ma sa jok conclusion atang hian there are 34 terms kan tiang. How many terms ti chan nan chuan question nunung jok in which term of the AP ti zo ha chuan term engzat nange ani ti min zo wangin nu chuan a34 equal to 204 ti hi answer atling thawa ani lo point heti kan je du lo point 205 is the 34th term kan ti thai ta ni omje chu 205 kha asam thum pali na ni ti na ni tian question pani ni si hemi atir per tanga n value cho chu thleng hian cho da din anga nia conclusion siam dan chu hin ang lo ni. Term exact nga ti chuan there are 34 terms kan tia term exact na nge ati ro thung chuan term som thum pali na kan ti ve thung ta ani. Exercise 6.2 question number 6 a hian the seventh term of an AP is 32 and its 13th term is 62. Find the AP ti kan nei ya. Chumem se chu AP a hian term sarina 32 oma
tram som pathum na 62 oma chuan a ap kha a number in rem kha zong ro ti na nia hetiang chi kan chaw don chuan khoi suna min pek sa hi kan man tang kai ngai dona ama saberin 7 trama thar ti 2 ti wangin a7 in thar ti 2 tlukang a7 in thar ti 2 tlukang chuan a7 hi du chuan formula in da lu don ta a plus in tianga n a 7 om to ti na nia 7 minus 1 d akalanga thar ti 2 atluk le dona chuan heti minute luk chu a plus 7 minus 1 to 6 ania 6d equal to 32 in ti dona ni ti chuan helai ngun deun en chun helai line hi a skip thaya akal kan thaya du chuan a7 ani ra kanan chokla 6d chuak ta achan chu helaya a value tangen 1 pai zelanga ya d bulami tur hi khai khai in thiam tho chuan entinan ta hen a10 ni ta se a10 ani chuan ta hian 9d om mayang hetami aya pakhata tlem zel kha d bulom don ti na ni a20 ni chuan a plus 19d akalang khlai kha direct kan thiam chuan man thei ni chuan ta tang hian a value hemi a hian a equal to kan tinga 32 hi kan da pheyang minus 6d kan tinga hi equation 1 a kan mangang chuan apani na som pathum na in 62 tlukati wangin a13 kan tinga a13 chuan 62 atluk dona heta chunga kan soyang che khan heta 13 om chuan a plus 12d kan tingal thei a plus 12d kan ti mayang kan rathiam to turanga ira helaya 13 minus 1 ti zile kher kha atilang thui me me chu wain kan thria thiam to chu ti ra direct the ni ti chun hemi te hi kan simplify thla ka ngai ta a plus 12d a hian helai a ya hian achunga equation 1 ni mang ta ira a hian 32 minus 6d atluko wangin helai a ya hian 32 minus 6d kan mang thaya ti chuan a ti to lovin 32 minus 6d kan tinga hei a tluk puiania plus 12d akalanga ti chuan 62 tluk zelanga ti chuan tatang hen in simplify chuan 32 chu constant number ania variable nei velawa chuan ta hian d pani kan neya minus 6d le plus 12d hemite hi shiny nong lawan ne kan payanga plus 6d chuakanga ti chuan 6d kan la thlenga helai number le lama kan da pheyang 62 minus 32 chuan 6d na tluk tur chu he kan pai chuan 62 ta 32 kan pai chuan 30 chuakanga chuan d na tluk tur chu 30 divided by 6 ania he kan cancel chuan d equal to 5 lo chuk don ta ni ti chuan di 5 kan nei to nuwa equation 1 mi kha kan mang tang kai do nanga from equation 1 we get kan tinga equation 1 mang khan a value kan chak chuakang equation 1 a khan a equal to 32 minus 6d ti nia ti chuan 32 minus 6 lai d a hian d value 5 kan da lu tanga 5 ro ni tonga ti chuan 32 minus 6 5 jar 30 chuan 32 minus 30 chu true lo ni ta ni ti chuan kan solution atang hian a ya true oma d ya 5 oma chumi am je chu tram ma sapera true omanga chuan kan ap mi tur chu pangai in thauzel dona ol sam zongin ma sapera true kan danga chu tarang chun 5 kan bel chauzel tong therefore kan tinga the required ap kan ap du achu is kan tinga a ya true chu vai ma sapera true omanga adat tu tur chu helai kan di kha bel chau to mai tur 2 plus 5 chu 7 aninga 7 a 5 bel le chuan 12 aninga 12 a 5 bel le taila 17 a kalanga tikana kal zel to ni tin kan da anga dot line a hi a top
soilowa infinity ni ti chuan kan ap chu 2 7 12 17 and so on lo ni ta ingun te kan an chuan masabra tu oma tram tin te in thlo nei 5 vek lo ni ta ni hi ap zon dan tur ani hela hian sei mai pal kan lo nei a 32 minus 6d kan man chan hi ai mi kan da chan hi equation 1 mangin an ya chu vain ta hin dul bracket chunga hemi 32 minus 6d ron lan chan hi jek taila using equation 1 kan tiang equation 1 kan man wang ani thi na ani question number 6 ang chi hi apoi mo em na chu hetiang in chaw thiam chuan question dang chaw thei tam tak khawm dona antirnan 6.2 question number 14 na te khan ten question kan muwa 6 tram of an ap is minus 10 omje chu a6 in minus 10 atluka chuan the 10 tram a10 in minus 26 atluk poka chuan question a chuan find ap ti tolowin find 15 tram atita tingchi apo hian question number 6 kan chong tho khan hela equation hela thil pani given te tang hian a le d value kan chok chu kanga a le d value kan chaw chho ta chuan 15 tram tur chu a15 kan tinga a15 chuan a plus du chuan 15 minus 1 d po ti thaya 15 minus 1 ka 14 ni ti kan thriat cha to chuan 14 d kan ti meng ti chuan a kan chaw chho le d kan chaw chho kan danga chu chu a15 in atluk tur ni don ta ne ka kan chaw thin dan tur ni thil poi model mai thil in zat lo thil in tiat lo pathum manga equation siam dan hi noban de lokla antinan tila hian 10 te 7 te 3 te lo nei ta ila tunai number pathum te hi thil in ang lo pathum an nia dragin equation siam ro ti ta sela hetanga kan siam thei dan tur chu 10 hian 7 plus 3 tlukang omje chu alien ber kha himite pani hi 10 le 7 jilong to taula 10 le 7 te in thlauna hi 3 nia anin zat lo na ka 3 nia chon himite manga equation kan siam don chuan number in zat lo alien jok khan ate jok le anin thlauna atlukang di na ne alien jok chuan ate jok le anin thlauna bel atlukang ani lo point trangian 7 hian 10 minus 3 tlukang omje chu number in tiat lo number in zat lo wa khan ate jok chuan alien jok atanga anin thlauna pai tlukang 7 chu 10 minus 3 ni achiang ra ni ani lo point alien jok atanga atlem jok pai hian anin thlauna tluk don ni hi equation kan form thin dan tur ni